clear to le ngai thatu te in zawain chibai vekule voin hi September ni somni le pathum kumsang ni le somni pathum indin ni ani ole thu thar te thlirin kan ngai thanga ramdang thu tharin bul kan tranang ti chuanin tun hnaya kan mizo me chiate IG lama saruak le akai noya an che thin chungchanga thu zo fia ani na te kan ta langin ti chuan seitul kan ti te kan seiji le don nia ole thu thar lam ngai thla photang UTP pathum te chu prisoner ven atangin an tlan chuaka an tlan chuala hian an mani veng tu police te hi thingpui dora an chol nia hriat ni in prison ven hi kongka kal ani lo wangin heng UTP pathum te hi an tlan chuak ni hriat an ni a heti an tlan chuak lai hi CCTV a chiang taka lak ani heng mitang tlan chuak te hi Uttar Pradesha Jainsia under tribe prisoner te anni thu kan don na chuan ata langani heti mitang pathum te an tlan chua chungchanga tho kan lak nain atalan danin tungkar thole nia khan hengmi mi pathum te hian reluaya relte suamin heta hian ami chuang te hena tangin sumle pai tangka tile tin bungruate tam tham tak an lak tho atalanga hetiang thil ani awang hian government railway police te chuan anni thil ti sual tu te hi an man tak thule magistrate nena roi anni thu atalanga anni hi hun reilo te chung chu police ko ta po an om to bokani hetia mitang UTP pathum te an tlan chua chungchanga thu kan lak nain atalan danin prison vena hian anni pathum hi phur anni a hetia an phur an kalnalama hian prison ven veng tu te hi an chol lailoka thingpui in chol an nei lain heng mitang pathum te hi an tlan chuak ta ni in sei ani an tlan chua chungchanga hian prison ven hi akongka lok kallovin an local san hlau maya hei hi chu in anni pathum te hi an tlan chezuita ani hetia UTP pathum an tlan chuak lai hi veng tu lam hian an hria ulova an va mu hi chuanin prison ven hi alo ru khei to mai ani ma se abula CCTV atangin mitang tlan chuak te hi an tlan chuak lai chiang takin alo record thungani tuna hian Uttar Pradesh police te chuan theitop chuin mitang tlan chuak pathum UTP te hi theitop chua zon na an thok meka report kan siam lai thleng hian man an lani lawani he thil thlenga hian police te kut atanga mitang pathum lai mai an tlan chua ta ka wang hian tang veng tu le tin ven khaltu driver mi pariat te hi suspend ngal an ni a atul angin malak zui ani don thu kan don na chuan ata langani ole heti ang hi ramdang state danga te po mitang tlan chuak an lo photo thina heti nga mitang tlan chuak an hian ramdang le state danga te chuan ma an la ngal zat mai thina kan first day an ni emo tang veng tu duty kan tiang reng te point heti nga an kuda tanga mitang tlan chuak an omani chuan action hi rang takin lak ani a malak anni chungten suspend te hetiang thil hi a rap thina kan rama ero hi chuan heti ang chi thil la hianin sarkar malak na hi adu khop lo viau thinem ti te ril ruwa wangin hi kan ta lang masa ani thu thar dang in nge thak chun zom lok te ang amei chiat pui naw pang kutha ka thorum tho video ron viral vak mai chu juvenile justice board serchip chon theitop chua bo zuin September ni somni le pakhat kumsang ni le somni pathuma khan amei chiat pui naw pangchunga tharum tho tu le kuthak tu chu special home durtlanga kum khachung turin remna hi ati chuakani ole kan hriat tlan tho angin thakalta August kumsang ni le somni pathuma khan Mizorama kho pakhata chuan mechia pakhatin a mechiat pui am aya kumlama naw pangjok chu tharum tho in kut athak chiam mai ani kha khate kut athak le ashok lai kha video a lo cover ani a hete kut thak tu mai ba ka hian midang te po video hian an langtel bokani he thili social media a viral na sale a zoram mi puiten kan dema heta kut thak tu le tharum tho tu hi aphu ang tok tak hrem na munge se ti in zoram mi puiten kan duwa thunei tu te po hemi ko nga chak taka malatura beisele phut ani hetinga video aron viral tak chema wang hian a viral azan la hian juvenile justice lamle kan police lamte
child right lam te point thei top chen ma an la zui ngala heta kutur tu hi tunge ani hriat chua zui ni in tin tharum tho tu te hi tu tenge an ni hriat chua zui an ni tabok ani ti chuan September ni somni le pakhat kumsang ni le somni pathuma khan juvenile justice board serchip chuan thutluk na siamin heta tharum tho tu le kutlak tu ber video lo lang hi kum khachung special home durtlanga turin thutluk na an siama hei mai ba ka hianin video lo lang ve mi pathum te chu probation da thlathum chung district child protection unit serchip te nena hianin counseling la turin thlathum chung antita ani tin hei mai ba ka hian video lang ve lo hetilaya vandona thleng chungchang le tharum tho na a thlen laya lo ve mi pathum te chu observation home hian lo da to in anni hi bela lak chu to ania to kan don nain atalan danin heta tharum thoa kutlak tu ber hi observation home selchi pa hianin da aloni to thu atalanga heta tang hian special home durtlanga da ani don thu atalanga ni hetinga JJB ina thutluk nan siama ro an re la hian me chetla wang hau tu me chenau pangthla wang hau tu te hi hetilai ro rel na kot vela hian an pung khom na sale ni in thu kan don na chuan atalang bokani ole anga po chu ni sila kan sei fo thina nau pangte chunga tharum tho na rap thak tak tak kan rama hian a thleng thina puitling ten nau pang chunga tharum an tho na kan hriat ba ka tin an rol u hret jok tena nau pang dang chunga tharum an tho na kan hre fo thina hetenga JJB in huaisen taka ma an la thin hi alom hlea chuti ruwa chuan ram mi puiten kan be se angte ni se kan tiang chi te hi nau pang kum tling lo te abik takin kum som paruk nualam panga phe chuan sem na hi siam tak tak a har sa fo thin ti hi kan hriat a tula heta me chenau pang kuta thlak che mai video kan thlir po hian kan thin aur tlang ema na thei to pa sem kha kan du dan ani chuti rual chuan nau pang ania sarkar dana chuan kum som paruk nualam ani boxinen sem na hi kan be se ang emin ana theilo ti la hi kan hriat atula semna kan hantia po hian annun siam tha thei ang ber tur zokin security thatak nen hetiang hian malak ani zok thin ti te po kan hriat atul le ome ole khati jong kha tun tumata na thu thar kan talan thechu nita sela chuti rual chon tun haya me chiele mi pa pakhat kha IG lama sex an manglai andon life mi mai ani kha video kha a viral na sale maya kha video aron virala tin publica IG a mi pui pitar le putar na pangthlengina an mu thei tura kan mi jong me chiele mi paten sex andon mang andon life ta mi mai kha zoram mi puite min thong ema min deng ani kha arang the ang berin he hi ti top tura mala turin thunei tu te po norna ana salea central way me nge point he tiang thil thleng thin hi angai mo thu alo ta lang ve to hialani he tiang thil ani ta ka wang hianin thei top chuwa malak ani a Mizoram DGP po helama hian ma la zui ngal tu le tin heta 6 le akai noi thila ron live tu hi man chuaka a thei ang anga bo zui turin hriat tina te po pek aloni to ani kha thukan don na in atalan danin tungkara khan heta meichia pakhat a IG lama sex an manglai ron live tu hi a na homa an kalchil thule heta hian thute an zo fia thu atalanga chuti rual chuan ama hi ani na te engma talan nilovin thup ania chu mai ba ka chuan anin biak na thu anin zo fia na chungchang thu le la hi chiang kuang taka thalan ala lo bokani chuti rual chuan kan thu nei tu lam te hian a na hom lama hianin an la kalchil le don thu po soi ani boka eng angin nge kan thu nei tu lam hian ma an la ka an bo zui zel don ti chiang takin soi thei ala lova zoram mi puiten hei hi lo thirila lo ngak taila athome ole hemi hi kan talan chanchu nizan September ni somni le panni zanda som pakhat vel khanin hriatirna kadonga phone call kadong lol maya chuta chon kan mi zo me chia pakhat ani chu kumtling pa ngai var to ani a chumi chu IG a aron live thu atalanga ta chon a me chia na te hemi a bor a nu te vel te aron ti lan le thu aron soi mau maya
ke chu helam thil hi ka ngai ven ani lova ka mu pe vak lem lova hetianga YouTube lama kan thian ten an ron ti lan hetia an mail te an mai te a video ten thup nuwa an ron ti hi la chua ken kari ek ve mai thina ke po chon video mi ron thon ro teng chi kha engma ka ti zui lem lova a chan chu hetiang chi han ti hianin boina eng mo hi aum ve fu thina chu wang chuan mi huat han ni chiam te kha ka du lo wang te po ani tho maya chu ti rual chuanin hetiang anga kan mi zo me chi emo mi pa te moi lo tak mai ang khosa an han live thin te mu nuam ka ti lova kari ru tak tak hi anat thina wang hianin ka thlir ngai lem lovani ti lai kha kan soya ti chuanin apoi ka ti thin lem maya ni zana hetiang chanchin min sil ta ka po hian karil ru ngai tu na athui khop mai hetiang tak maya kan me chia te abik takin IG ale Facebook lama te huai tak taka kananin phel ta kung mai kan me chia na te kan du om na te mi pa hip the ang ber turing kan ti don nge followers hip the ang ber tura kan han in phel tamai thin hi chu apoi hle mai ti hi karil ru atlana tak zet maya chuti rual chuanin hemi konga hian tu tinge thiam lo ti la hi pakhat soilan kan duwa rammi puite po hi thiam lo na thuk tak nei kan ni ti phachi ani haulowang ama khanin mizo nula pakhat aron live chungchang kha a voice nen kan lo da chuak to a chuba ka chuanin sex an mang video chungchang te po kan lo ta lang to ani kha khata khan mi tam tak chuan an nu na ni a an hring nu na ni an du da an da na an man the ani a in buai lo na tura in buai ani ti comments kha tam lu tuk tlat maya chu rilru tina deu tu ani ve inkan ria hei sul khoi ngam tu ani a sul tu zalen tu po ani tlating ka reboka rilru ana hle ani chuti ruwa chon hei hi ka soidu chu ani a min dan bo chi a sex le pornography kanti hemi sex rong kal akai noi angchi a social media danina phallo molo takarong khosa ron ti tu te kan be na le an chanchin kan soite social media are theina turata na ma kan lak na hi kan huang lo a kan lu ta kan dai kan nor ani lova kan huang dik tak ani zoka kan ti tur dik tak kan zuan tur dik tak kan zuan ani dan bo chetu te nor tom le dan bo chetu ten an phu ang tok tak sem na an mu theina turata na malakhi mitinena kan ti tur kan bat kan diu ti chu ani zoka hetiang kan murenga hetianga thil suale dan bo chena ti tu te laka sual palzam taka an nuna lom an hring nuna lom kan tia kan thiliam mai engma soi sel emo tin an ma kho veng ran chunga an nunan sim thena turata na zil hauna le thunun na po kan lek chuak lo ni chom danin min be sele min phudang kan diu ti hi kan tilova kan huanga kan omlova kan kuang kan nor lo ti na ni jok ti la hi tun tuma hian kan soidu chu ni a ti chuanin hei hi apoi em maya tun lai hen kan thang le thar abik takin me chiaten moilo tak maya followers te an hip thena turata na anti samoina ron pholan an ching na sat ema blazer te underwear ne na hetinga thlaron la karon in post page chu ngaya zoram mi puiten tuna kan nei chome kania eng huwa hianin kan ngai to chelo ni in alang heng zong hian tuna hianin ngong anei lutuk lovin semaila annuna lom kan ti mek la hian ngong lian tak ngong thalo tak thuk tak poi tak hian nei dona ni ti hi kan sia ta tula enga tinge kan thang le thar ten IG ate Facebook ate dan le sai po om lutuk lo thiang zau hul mai muna hian he tiang taka ngam pa dan an ron bo che tak fo kan ti chuan media thrui chak nain zoram mi puite min shuta kan thalai rol te min shuta ti chuanin western kan ti te chu mai ba ka chuan khovel ram chang kang jok an nu la le tlangwa te dan po om mu mal lo poi sak po nei mu mal lo ten an life an ron ti lan kha tiang chi kha kan lo thlir phave a kan lo hre phave a in ve na chang hre chung si lovin ti khan an hring nun ang kha kan du kan lo copy a thalai copy si lo khan a chhelai lai amoi lo la te kha kan lo la chuak chong na sa em ma chu zoram mi pui te hian kan tur ta me ka ni heti mek lai hian heng sam nam pui nam lian nam ro pui jok te kan ti mek lai hian hemi kan mi zoram chunga mi influence thei kan ti tam tak hemi abikin kan model kan ti te kan milar te kan mis te po an yang heti ang chi te pon ani chu an pian a moya an eison na ni e kan ti thei rual hianin
anti sa an tak samoi na te mangin hetiang hem followers te mi te hip turin thei topin ma an la a an chua kan thian YouTube pakhata phechonin kan model lar tak pakha chu saruaken alo life keng mai ani ome khati ang chi te kha kan rama hina tam em ma hetianga kan model kan ti te kan idol kan ti tam tak kan thli ron big ten hetiang chi thil an ron tia an ron life fa an sak ruang mo na te an me chena te an ron ti lan khan ani na taka chuan ke ni hetila dai kila kara tilte ber thuta thu lo dak ve yak te thu le hla ai chuanin anni thu le hla le an che dang kan thang thar te ril ru thin lungsu khlek na sa takin asoi dang lam thina chu apoi em mai ni tun tuma po hianin tiang taka kan thang le thar ten enga tinge poi sak po nei lova he tiang taka social media anti samonan pholana hemi manga followers te an run tak che mai kan ti chuan keima ni kan ril ru min thunun tu le min kai hroi tu kan mi tha kan mu te hi milar tak te mel thale ro pui tak te an lo ni a chu chak na le it na vai mel thawak lo te thlengin he kong hi kan zo kan bo ta puk mai ni in alangani he hi apoi hle ma arang the ang bera zoram mi puiten he thil kan ram min run mek tu hi mita bollo om ang ma kan ngai moa la chok tu le thian fai tu tha top kan chu lo wani chuanin hemi hi atlu sop chu anavia wang te hi thil hlau thon om tak ni in ka hriani tuna hian an hring nuna lom an nuna ni e inin ro lo na tura ni e kan ti mek la hian hetiang video mu nom ti taka lo thlir duk duka an saruk na te an mel mo na te mu icha ka wanga trong kam der thum uchuak tak chak chuaka I chumi khami chu amoi lu tuk chumi chu tilang te I piana moi I mel tha I ril ru ni lo pui I ta lan kha I tu le fa te khan I rin mi lovin an lo mu ve thei ti hi hria ta trula nakin hun rei lo te a chuanin hetiang ha it ang che hi I tu le fa I thi sen zom pui I chung te chunga min an la ti ve thea I chung te chunga nge chon hetiang comment si an la pe ve thei ti hi hria ta trula I tu le fa I ri la ra nge ten hetianga IG an saruak na hlima an live huna hian an hring nuna ni an live ani ti hi ila pom thengem chu tiang chon ila thlir thengem ti hi in zo fo trulin ka hriani tun lai kan rama hian thiang zau hul ringot mai thang le thar te thil ti apiang mai chu thiang vek pom zam duak lem ta duak hi kan tam viau maya hei a thalo apoi tak zetani hei hian suala hringa chu sual no ron hring chuak ron thang lian chuan sual dang a hring chuak thina kan thang le thar te ni e heti an ron live pop kan mu ten enga tinge molo taka live thin te san saruak lek khopa ron imposta heu te a hrin chu zoi kan ti chuan khap na chang kan hrelowa thunun na chang kan hrelowa sual chu amit akeu tran tira tanga ti hlum tura ke pe na chang kan hre lo wangin he hian no dang akeu chho mek ni zokin alangani ani na chon heti ang chi thil ti tu te hi dem om ani bi ka te haulowa rammi pui te hen thiam lo na tam tak kan nei ni ti hi kan hriat atuling ka hre bokani chuti ruan chuanin hetiang ti tu then khate chuan nu le pa an nei lo mon chu ti hi ka ril ru om thina ama ro chu thei ang anga ka chui chen then khata chuan nu le pa fel tak nei te po an lo ni ve thlat mai chung khat fel le tha tak nei te po ma se chu tak chu ni ka soi du chu nu le pa te hian kan tu le kan fa te hianin social media hi eng angin nge an mana an khoi ti hi kan zir atul le mai kan tu le kan fa te hianin an phone kan en pui ngam lek lo tur khopin security an siam tha em ifa kha I tu kha a phone re lo te tal minute som tal po I khoi sak them khoi sak thei ngai mi lo hi in nei nga ka ring tlatani chu tiang chu tu lai thang thar khovel ani tlat kan fa te hianin kan phone a hian enge an lo da an phone a hian enge an da internet a hian enge an search number internet a hian enge en number chu mai chu ani hlenem social media platform rang Twitter X kan ti ta ka te tin Telegram kan ti te IG WhatsApp le adang te hian eng angin nge an tia mi te eng angin nge an koma mi te eng angin nge an biak thin an DP an PP a hian eng ang takin nge an ma ni hi an lan thina an upload photo kan ti ang chi zong zonga te
heti ang che te po hianin eng ang thala nge an man thina enge an ngai nat an du zong ti te kan zir ngayem chu an phone atang hian kan en sak theim kan fa te hian an file manager an camera enge an da thina enge an ngai nat chumi chu kan fa te su khlek re turian an mobile phone te hi kan check sak theim an computer te hi kan check sak theim check sak thei mi lo hi kan tam viewin karing kan fa te security paltlang thei thak lo hi kan thanem view to narin om chu mai chu ani lowa kan fa ten social media an manna platform sang te va hriat pui ik lo phone atang point kan fa te an profile photo mo an dp mo khating wa mu thei mi lo ang chi an upload photo mu thei mi lo ang chi kha kan taminarin om bokani hemi konga hian nu le pa te po kan thang hara kanin ben har a hun ta le in kan ria kan fa heti ang mi ti thin mo lo taka thalak pho chok ul te video mo reels an ti heta po mo lo tak taka che thin ho te hiam an chung khat nai vai an laina te hi an block du cho kani chu wang chun nu le pa te point fake account te po siam na chang kan riata chung kan fake account atang te po chum kan tu le kan fa te va follow te tin va et ang chi te heng te poi kan chin ve atula khovel chang kan na hi ka in dai khal tir reng turani big lova khovel chang kan na la ka heng kan fa te an tlum me kan isi chuam khovel chang kan na chu dai khal turin nu le pa te po hi fin na konga kanin pen har atul khop mai thang le thar te khovel ania thang le thar te khovel chu kan man thiam lo ti ring otani lo kanin zir ve tulani kan man thiam lo iyak lai khan ifa te social media an che na hring nun khovel drop nok ina in chung ko alule aron den ve meu che chuan mitui tlakin sodna anei lawanga in chirin ban po chen el tiang po ni sela omzia anei lo hun le pheng phele pakho atlai huni athleng mang ti hi thil lo thon om takanita tuna chuanin ani na taka chon zoram mi pui te hian hetiang chi kan me che te kan me pa te pon ne molo taka khosale live thin tu te zui tu an tam je hi an live la ya clear tu an tam buru je te nu le pa te nge pon kan sir kan ngai tu atul tak je tani chu wang chuan kan tlang ani lo chuan kan rin ai na sa dei zokin he zat riei na khovel hian kan tu le fa te hi min ki thluk sak ne mang ti hi kan hriat atuling ka ria he social media tharui chak tak mai hi kenian thei top cho kan do le ta kan belet lo ani nga zongim kan tu le fa te aruna kan tu le fa ten molo taka sex khovela social media an che na kan mu chuan he social media tharui chak tak hian che theilek lovin kan chung ko le kan thla te min phur khom hun hi a thlengang ti thil la om tak ning ka ria chu tun chuma hian am le du tho takin kan sei bel vele ta chiam mai ni ole room le YouTube channel te du sakim min khir saka in savai chunga kan lo me